Kaun thuru Highland na. Kaun nui za siam tu, nui za thak taka khosatrin, midang ten an nui solen nui zat bur, nasa taka an nui ron trin. Midang te tilim tu ni si hian tinge ama hi chapui pui a chay ran ker trin le. A du chon a chay rang lo thei om thau siya, a pena hian thilin phum ru om lo mo. Zot na mol mang taka ni tiru, ma se, he zot na mol mang tak hian chanaril taka pachuak thei tlat junia. Mishing te hi purun sen nen te kin kan ni fau trin. A chan po purun sen chuan thua thip anaya. A thua thip te chu anin thua chun trin angin. Mishing te nuna po hian thilin thua thip in thua chun om vebok. Purun sen pon lam chu sen vam trahiam poni sela. A thua thip te kan ke chuan angau tial tialin. Arong adal tial tial veboka. A pon loi chau. A sen tak tra a chungero. A var lam ani thung. Kaun mai kor pena po hian thua thip in phum ru enge mo chu om ve chiang ani ama sain inun han bi chiang te le en nak thok nge ini ya engang mi nge ini midang te ta na in phal in pizo le midang te tan pui nom ti tak nge ma ni tlei the ma ni om chot mi hlim thei tak ini nge mi ko har le lungai thei tak travel le rel ru nau tak ni in hlim thei viau po ani ma na ma se lim lo tum nei mi lovin I hlim reng them I thei hau lo inuya I hlim viawa I hlim na chu a thleng sang viawa lim vor to bi thleng ni hialin in shia ni mana I hlim mela wangin ani zong mi hlim thei tak ani rewa aw mange tin mi o ru khopa hlim thei ni lang po ni yang ma se chu adik kher lo ti hre chiang tu chu nang bokini nia anu lo ka mi tuin ni tra le thauchin ka shing nun sia vereng chu ani chuan kauni na mai chei chan chui shefia ko tong tro fiam to tho tu na chu adu than na wang lo thok po ni sela athiam zong tak ni in hlim viau thin bok ma se a hlim rengin phu takin na chu a thok reng thei don bi gam ni ai zon na midang te nom le nui zat ni chu a thei to pa a tho anga ya a hlim lo ru ve viau thinang fiam tu to tu ni ya fiam tu tharlam a tho reng anga ya a thing herlum reng the ni lo fiam tu thar tho turin angai tu na sata a se na ngai ve boka pastor me pon ro hul huk changan nei ni chuan ani point nei ve om tak fiam tu thar zonga a man hlel na lama a bul vel mi te point an tri du ta veng chu a fiam thu ni du lovin a poisa bom a poisa lu tlem chang pe chuan a tha tho ne na in hen lo ti ang ngai to in a check ru ve tlok thin ngai ang a hlo chuat lem te chu a chung ko mamo hu zo tur chuan a bei thamin a chang chuan anin dai lo ve viau thin bokang chum nar dang anei lo a wang bok chuan chu na bok chu phu lo zet le mel lim lo taka a tho chang po a om ve ang a risel na atlak niama dam sam meu lova atuk chok a fu lo ni phei chuan a sam zalin a phur lo ru ve viau thin te ang chu lim taka tho angai tho sia fiam thu tho tu tia shiat lar lak lo ania nadanga peng thei ani lo lom hei hian in zot ru chin te nui za siam tu ni tang la I na nui za siam chu hlim lo ti hriat takin tumburin han thok don ang chin te tu chu thil thleng reng ani om sia tuin nge tum mo nui sai siam lai chu en peng chani fiam thu chuan a en tu te nui ati zalovin a che jia te chuan an mit ala lo hle ang sum le pa ya vom a hlo sui lo ngei bokanga ti chuan heti hian an ngai tu te le a mai a chaina nui za thak tak phena chuan a lungai na mel lo thukru lek chokalom le anui mel phena chuan a tor na mit tui chu atling kuang renga a mai chaina nui za thak tak chu in phen nan mangin chu mi phena chuan a lo biru vele a lo ni sia a thoi ze wang ni lo a hring nun dik tak chu waisen takin a machon mai zo kani a fing viau chokalom le a tor na te shed do na makeup brush mora rongin a tor na te chu a thai bo thiama fiam thu chang ni lo mi bum thiam mi fing tak zo kalo ni mi tu emo ibi ka piang a hlim nui mel ne na hlim taka chang thin tu che shem hlim lo wanga ma ipan po hlim taka lo chiao aw reng thei tu chele in na chok sang khai reng thei tu chu tiang mi te chuan hlim mel an hu reng cha wang khan mi hlim thei takan ni ni ngai em nge nun chu yo review zo chu tiang mi te chuan an tok lavin an ngai lo ni lo hlim thei ber te hi na tur tam ber te ni fo zo ka sin
an hlim nui mel phena khan mit tui tam tak a tling reng fowa na tin room soi hlei theilo kop helana an tur ve tlok thin sin na tur tam ber an ni awangin ator dan an thiama natna chuan chhela lo sir tir awangin an tur thiam mai thin zok ani an thin lunglong thei ni sela lungai na chuan an nui mel a hlia zok tur an nui mel chu in pen na mangin chu mi phena chuan an biru ni zok si an lungai na ni lovin an hlim na chau tong pui chan du tin ani chu i hlim na chau an du ani chu mi chak te chuan na an to in ma ni an tur daya an tur dam mai thin midang te atang an na an to po in beile lovin ma ni in an tur dam thak mai thin midang te na tir ve lem lovin chu ti ang mi te chu an ni mi chak le wesen ber te chu ti chuan down thuruk chu kan hai lang tam boka hi hret tur toi te chu i hlim lo ni poi ni bul vel mi te tan han lui sham la midang te nun na hlim na thlen tu ni tum la tum ho belum lam tu ni ain hlim nui sang mi te chon chai tu ni tum la inun pe lama midang te nun na dang lam na thlen tu ni tumang che i hlim nui mel kha i make up ngai na ber lo ni mol ro se i hlim nui mel khan thil ati thei ania